ama sain ka channel ka lo lom le ve ka cheu tun video kan clear ho tur hi mithi to te tharau emo ramhuai emo ko chhu nan le biak po na na an man thin chungchang kan thlirin kan ngai thlau don ania chung paranormal game an khel thin lar zol panga ti chu pangana spirit of the coin he game khel tur hian thil pali immo paper pen bati le silver coin paper a chuan horop iziakanga e tanga z number iziak tel bokang tin start and yes le no ti iziak telanga chun he game khel don hian room thim takai kalanga bati chui chengang ti chun start ti zona chuan a khel tur ti chun kudan da thewanga tharau ne na chuan game khel phalna dil masak phut turani tharau in khelapal chuan a mai in yes a hana tol hret tanga tin zona iso tang an mingte ti chuan thumal tina khanin atol zelanga ti khan mi pakhatin khami athumal tina kha alo chin che zel donani game ti topin du ni chuan in bek po awanga lom thu ti hrilin e na khan in lutang palina closet game he game khel tur hian noal imamo a room chunga minute ni om turni closet chunga ilu donin noal ikenganga chu thumal cham tur ombok noal far chu kengreng turnia thumal cham tur chu engmin mu ti ro emo thima min kalsan ro ti ani thildang lam thom I hriat chuan nunglam hoilo turni ani lo chuan boina in achim don che ti chuan zoi in room atang chuan I chuakanga I closet om nu chu I khar tat turani thom I hria ani pon en mi alo turani bok pathumna Charlie he game khel tur hian pencil le paper imamo a paper chunga chuan pencil chu a in kokal zong ni danga ti chuan a in kar ve chuan yes le no ti hi zia bok turni ti chuan Charlie I bek po dona wangin I omem ti te zot photanga ti chuan e game hi kan khel theingem I ti ni zotanga yes ti a in thai chuan a om nge ya he thla hian biak po che du no ani chuan biak che adu lowa game ti top ngal turani he game hi thokat laika na lar hle meya a thenin alemani tentia ma se youtubers trend ka thianin an khel fowa atakani zia an proof nge ani I khel zowa I hmanrua man ho hi halchet vek turni panina elevator game emo elevator to another world he game hi chu kumsang ni som pathum Elisa lemi thi na ne in zui kha ani nge a he game hian in khovel dang mun danga a hroi thei cheni tin he game khel tur hian in building chhong som lai angaya pali pani paruk pani som le panga kha first floor train ilu vele I metanga ti chuan chhong som a hroi ngal dor don cheni chhong som I thlen vele elevator chuin honga khovel danga ilo om de idonani hemi chung hian tu ma in biak lo turani a ngoi rengin ni let le ti chuan chhong ma sabera I chuk thalenga first floor a chu first floor a pochun khovel danga ilo om cheu ani chuan ilut lenga ti chuan first floor bokha I met lenga ti chuan thamung takin game chu iti top thei donani he game hi Lisa lem I thina tangkhan alar zol hle meya youtubers tam takhian khelin video te po an siam na sa hleni pakhatna Ouija board emo Ouija board game he game hi chu hrelo kanam omleve paranormal investigator tam takina tharau le ramhuai ko chhuana na an man na sat ber khania tin mithiam te poina tharau biak po na rin tlak bera an ngai ni tin sa kho sang hianin he game hi khel an khap mi boka a board shrim hi tharau le ramhuain a chenchil an ti kha ni boka he game khel tur hian room thim tak le thom om tam lo na I kalanga ti chuan candle emo ti chuan he game I khel tan dona hemi triangle shape te planchet an ti te hi hemi hian iril ru isor biganga tharau I biak po ti chu zol do tak le zaidam takin biak tum phot turani hetiang paranormal game khel re chuan
tharau kan biak po tumate hi an du le du lo te he game khel an phal le phal lo te hi zo masak nge tur ani tichuan in biak po tichuanin an hming te an hril chenga tharau hi chi hrang hranga zaidam tak tak te pon om ve a chuti lai chuan lina tharau an ti tharau sual te hi an oma chulten laka chun phim khur hle tur ani khati zung kho tun tumata na kan ron da thei te chu ni e